Ni thum July 2024 ah mnf Legislature Party ten hlim ena ni 28 May thla a Cyclone Remal avanga chhiat tawk te relief camp kan han tlawh a ni a. Hei ni 35 zet zawt a kal liam tawh a, chhungkaw 40 chuang relief camp a awm duh te tan report a awm laiin chhungkaw 20 chu khawtlang ten relief committee ten an lo sa fel tawh a. Hei hi a hmunah kan va hmu a, an harsatna te cheng khat mah sorkarin a la pe lo a ni tih han hriat hian kan lungchhe khawp mai a, kan sorkar pawh vawiinah hian harsatna tam tak an tawk ang tih chu kan ring chungin a bik takin helaiah chhiat tawk te chenna awmhulna mamawh chhungkaw 20 chuang te vawiinah Awmhulna tur, tawmhulna tur la nei lo te, chhungkhat laina bel mek te tan hian kan sorkar hian ngaihtuahna nasa zawk min senpui selangin tih kha kan han ngen a. Tin, kan Relief Committee ten sorkar thu hmua dawrah a remchan ang ang ba a, cheng nuaih 20 chuang vawinia an ba tawh a, an la hlei thei tawh lo va, heng te pawh hi sorkar hian a rang lamin pawisa hi pe tawh se tih hi Mnf Legislature Party chuan kan ngen sak a ni. Kan sorkar pawh lu hai ang tih kan ring amaherawh chu vawinia hian Mizoram mipuiin kan tawrhpui he chhiatna hunah hian sorkar hian a ngaihtuahna seng se nasa zualin kan duh a. Tin, hei chang a ni lova hei furpui a lo thleng dawn a. Central-in scheme lian tak mai a neih heng chhiat tawk te tanpuina tur te sum leh pai state zawng zawngah min pe sa vek a, heng te hi a rang lama sum leh pai hreng khawtlai lovin a mamawhtute hnen tak hi pe zung zung se kan duh a, nimin lamah vanduai thlak takin Zema buak lamah pawh chhungkua a boral te pawh an awm a, khang te pawh kha ex-Russia kha a full-in tum khatah pe nghal thei se tih hi kan duh a. Kan dilpui nghal bawk a ni. Chutiang chuan sorkar hi mnf legislature chuan a theih chung chuan tanpui an tulna kan theihna a tam amaw a tlem amaw tanpui kan duh vawiin pawh hian kan sorkar hi e khai helamah hian in beng rawn dawh deuh teh u, helam kan unau te hi hei an mang ang tawh e, thil dangah in lo buai rei tawh a, helam hi lo hawi teuh tiin sorkar hi kan au a ni tih kha kan sawi duh a ni e.